technical Khawvel kan lo lom le veka chiu tun chuma chuan kumsang ni somni pahni ati chua Mrs. Harris goes to Paris ti chu kan clear ho le dona he movie hi intify tu Pitar pakhat address OMM mai lei tura apui sakhol zawng dena Paris akal dan chanchin ani a boina le har sab na tam tak tok chung po a rin om na le ngil nei na thlan thlat na chuan ato para du om tak achwa dan kan clear ho don ani kumsang khan zakwa somnga pasari ani a London a khosa pi Harry si chu pasal sun limhlol ni in a pasal chuan in don a aboral sana ni tin mi intifyin a inhlawh tau chin mengil nei le rin om takani boka chian chatak pahni vi le archi te nein anni nen chuan an kuma in rual khai hlom boka an in milin chian chani po an tlin hle nikhatchu lady doni inati failain a Dior korfwal moi mai hi a mufu hlau maya moya ti in amit alanghal hle engtik nia emo chutiang kor moi tak chu lahak ve nge aswang tu ngala nima sela lady donin amanzat a hansoi cha chuan pi Harry si chu a nual ngal roya a chan chu ani ang ni tina mi intifaya in lo ve chok tan chuan dollar zanga chu lo chua a har selu tukani ma se pi Harry si chu a eng zonga thil thlir tlat mi ti taka a enga ma a bedon mai chu atum velova engtik nia emo Dior kor moi lutuk chu la lei ve nge atum ru tlatani ti chuan midangin nakal tura bas an lak lai po in ani chu ruwa sur noya po ke inakal shama puisa noi tlem te tal po a khol theinan ina a po in light a off tang chin ni tin midang dang ina intifyin na athokwal china a hun ola po mai lovin mantlom takin mi thum no a thui sak china chutiang chuan adu thu sam kor leina turin puisa a khol chang chin ani mingil nei le thokorim tak ani na chu mi ten ngai lut sak lem lo ma se van nei na chuan a hun taka arun rul let vele chin angin arin om na le atai mak na chuan ra cha arun chwa ve don ta ni inalang zan khat chu amut ma in football a chak tur in rin siak na ticket hi athai ve a be se na chete nen mut sanin atuk jinga chuan thulom om takin akai tho ta hlau maya pi Harry si chuan alorin dika wangin dollar za somnga lai mai chu adong ve a alom lutuk chu anui top hlei thelova achian chaber vi po chuan alom pui tak zetani ama ero chu van duaina ina zui vele thuaya anna tho na pakhat lady dani chuan afanu in nei na a suma se na sada wangin pi Harry si na tho hun chu apo toi saka chu mai ba ka a hlo po ala pe theilo zui pi Harry si chu athushia chuan ati hnual ruya adu thu sam ti hlotlin nan chuan engtiang takana sa abe ingelangai don ti po chu a silo chutianga lungnur taka umreng lai chuan nekha chu a thian nu vi chuan vatlo in ti thoveng turin ui intlan siaka poisa thap na hmuna ashwaya chuta intlan siak tur zenga chuan number 6 high fashion ti hming chuan pi Harry simit chu ala tatlat mai avan nei na tur ni nge yanga in ngai tu azui vak lavin dollar za chu apar ta ngala ngai thatakin number 6 sa chuan abetani chuta anchian pa archia chu hmuna ticket lo zwar tu chuan pi Harry si hnena chuan a ui bet chu achak don lo chiang sa ti soin a chan a soifia zunga ma se abul loka ui nei tu pa lo ding chuan engma soilovin poisa chu alak sak zui ta mak mai chumin nu chuan ui chu chwa in intlan siak chu an chanta a atira ui number 6 chuan ma ashwaya wangin Harry si chu ahlimin aphur vet le a athu thu sam chu apuitlin ve theidon ta ni inanga yani nima sela ui chuan finish line a thleng chep tia ading ta thut maya pi Harry si chuan a dollar za chu a chan ngei don ti sha in lungche takin fil chu a thlir vong maya abe se na zawng chu a chele ta vekani archia chu ui intlan siak na a hun tam zok mangani awangin thil thleng tur chu alo shelok veka ma se Harry si chu nemin dream nei chu thil diklawani lo thua shila nima sela hlo cham na po pom thiama tul fo thin thua soibokani
Zankhat a hnathawk banga ho chu ruah a sur na sa hle a chuta a ho konga chuan lunglu zung bun hi a chhar ta hlo mai atan chuan a dream dress leithe ngal na tur khopa man to tur ni a ma se Harry si chu rin omna a ding tlatin ngai to anon haulovin police station a chuan a kalpui ta ngala ata ani miaw lawa wangin mamo hle ma se duam na chu in ne tira tumlovani van de thlak takin chu arin omna chuan ra tha a chu avele ta ni enge mozat nu chuan a pasal pension lo tang reng chu military ne na changin adong ta hla umaya chuta chapa police officer chuan a kong khar churon kik zuin Harry silunglu zungbun char nei tu dik tak an mu chwa to thuaron shila chu zungbun nei tu chu Harry sirin omna awang chuan alom tak zeta alom zialan tirnan loman chahnem tak alo pe ani chumini vek chuan archia aron lang vele a Harry sin dollar za a lo to kha sherengin a mingin betna a chuan alo tel saka chuta chuan dollar za chuang shet man sakin aron pe ani Harry si chu alomin oi harsa ati tak zeta adu thu sam ti hlotlin theina turin arin lo lam da ya changa poisa aron lut khom ta zut zut mai chu makati in alom hlea atopa arin omna le atei mak na chuan ra adu om tak a chu ave tak tak ta ni in a shiani ti chuan adu thu sam ber a dream dress leina tur le Paris akal theina dai chu anei theita a rang takin Paris pan chuan a thlok chuak ta ngal avoi khat thlona chuan na ani awangin azam vele a ma se tukver lama han en chuan van sanga tang chuan Paris khopui moi tak chu mu in a mela chuan ha dam na le hlim na chu aron lang chuak ngala midang tan chuan engnilo ma se atan chuan aro puin a hlutak zetani Paris khopuya thlen nu po chuan poisa khol shama du awangin thutlenga amuhil ringota atuk zinga chuan mingil nei tak pakhat puina in Dior headquarter chu awathleng theita ni thogle khata model nula manmo takaron tlan chu red carpet a tak mai chuan atlu sop nuai maya Harry si chuan rang takin awapui ngal chu model ming chu Natasha ani a ma se a man mo em awang chuan a bag chu thengilin Harry si chuan peturin ava zui ngala chu athil ti hote angalang si chuan Paris a cham chungin thil tha a thlen don ti renga shebik lo chutia bag an in pekir nu chuan Harry si chu reception room a avaluta chuta chuan Dior director Claudia ni lo omin Harry si chu makti mail deuh hian alo ena athom no hak le a mela tang chuan mi hausa ani lo ti asia ta wangin Claudinin Harry si chu sir lama lo ding ri turin ati a ti chuan mi hausa deuh de uron kal te chu sho chim the na lekha alo pe zela Harry sin a han ngai chan de oreng nu chuan chu hmuna chuan midang aya a thlen masak zawng thu chu a soi veta a engwanga lu phal sak velo nge ani a zo po chuan Claudini chuan enga ma ngai du lova Lady Avalon te nu fa chu nail om de o hian alo lom le siam thosi anin to pa chuan midang ho ma a Harry si chu zak takin ala siam zuya chu mun chu ani ang omna turani lo thu te soin an sho hlutna ti hniam theiani thu te chu a soi khom vak mai ani a hnuaian hathok chu department store lama Harry si roi thlatura shelin chuta chuan ama miltok thomhno entir turin a shila ma se Harry si chuan adu lo na samai address du thu sam le tura ni tin zantin rim taka na a tho thule a poisa khol zonga Paris a aron kalwang thu te chu soin lung oilo takin a poisa nei zong chu a phora chuta accountant Andrea chuan dot a soilo nge ti a mu chuan pi Harry si chu lu ti ratuma ma se director Claudine bok churon enroll le in chumini chu Dior kum som tlin na ani thule an sho hlut zia te chu a soinon le shama lu tir lo dan ringot chu angai tu ani backstage lam chu an boy vut hle maya model le na thok te chu in shil rusap sapin intify tu Pitar ve mai adu thu sam dress le dum ru tlat tu chu market sange in a shwai lu ti an mu chuan makanti in an bi thla supa an lo lom pui hle ani Harry si shwai lu tu market sa chu mingil nei tak mai lo ni a
Harry si chu shokal mang the shil fe in akor du zawng tak a hmuani chuan lekha aziak turin a shila sho zo velia a leithe ngal tur thua shil bok apui na le angil ne ina awang chuan Harry si po chu alom hle a chuta amarki sakor ma a rose in thia ta mu chuan a hriat lem lovin a rim nim tumin alo va nai tia la chuta tang chuan eng emo soya ti dun zelin marki sange po chu nupui sun to alo ni ve thawa until soi du zawng a in an em awang chuan an voi khat in mu na ma ni se an in po ngal hle nima sela chutia lim taka an ti lai chuan nupakhat thin rim deuh hi alo thunga chu tu dang nelovin lady avaloni ani a chodna tur bul chi a Harry si thu chu alo du alo hle a ani ang mi in la changkang lutuk chuan Harry si te ang mi thlom lutuk bula thut chu za thla kan ti ani Claudinin lady avaloni lung oilo mela lo mu chuan rang takin anga event ngala ma se mundanga thutira tum chuan lady avaloni chuan alo du lo Harry si thutna bul chia chu sho achima pia nga a thutna ani awangin chuta chuan thut nge ya du'a Harry si bula awa thut chuan aten melin aka chu a hup deuh reng mai ani reilo te hnuwa sho chu an chanta a model te chu thomhno moi tak nen ron chuak zelin a en tu mipui te mit chu an la hlum hle maya Harry si ngei po chuan a hlimpui hle chuta model pakhat chu korfual hring moi zet ha in ron chuaka chu vele Harry si chuan a number chu a lekha bute a chuan a ziak ngal ma se sho top don haya chuan model nata sai chuan korfual sen moi em mai a moi zia soifia zo rwal lo chuan Harry si thin lung chu a hne ngal ngoi maya alo zia lan masak zok chu thai chia in chu korfual sen ngei chu le tum ta ni ti chuan sho azo vele na thok pakhat Margaret hne na chuan akor du number chu avashil ngal wata nima sela lady avalonin alo le khalman ti a hria chuan Harry si thin lung chu ake chevek ani bera lady avaloni chuan pi Harry si ti angina korman to le na lutuk an have tur chu alo ngai thelo ve ringuta hak na hun po anei don lo ti in akor o em mai chu alo le khal dai ani model te ron hak chwa kor reng chu design danglam tak vek ni in pakhat theu bak an siam chuak lova chu wangin Harry si chuan adanga thlan mai angai don ani ti chuan amit lama satu korfual hring chu athlang le ta ringota nima sela boyna pakhat ala cheu mai chung Dior dress te chu a ha chuak tu model te hak chwa tur chawa an siamani awangin Harry si kor tur chu thui chopangai dona a thui hun chung chuan kar ni vel a omai the awangin Harry si chu Paris sa kar ni a chamangai don ti na ani nima sela Harry si poisa khol zong chu adu thu sam kor le nan chuan a mang zo de ovek to a nikhat lek po cham bel le turin poisa anei to alo shim Claudine la chuan rem changa la in Harry si chu omnuam lawa siam phet alo tum vele a chuta nata sign an boina ashiat chuan lo in rol vatin designer chu alo biak sak thei thule kar ni o lo tura angin sak thei thu asoya chu mai baka accountant Andrea po chuan Harry si chu Paris a chung zong chuan a ina thei tur thu alo soi ve bok Claudine bok chuan anilo zonga soi phet alo tum le a mase na thok Margaret chu lo in rol vatin pi Harry si chu in chung lama a hrai lu ta dayani staff ten Harry si chanchin an hriat chuan an ngai sangin kut bengin an lo loma designer po chuan wang deuh tak hian ipian chu a model zai mai alo ti ve boka an nui ho dar mai ani fitting an zo fel nu chuan pona nata sa in Harry si chu alo nga gareng to a Harry si chuan alo be se lo em awangin alom zwal hle a mi thalo tak tong ve fo ma se angil nei na chuan mi tha tak po aton tir tho chin ti chu alang chiang viawani nata sa in Harry si chu Paris mun moi tak te fan kwal pui pa in tlan pa chuan a shilfia zela chutianga reife an tlan nu chuan Harry si thlen in tur Andrea in chu an va thleng ta a in chung an han lu chia chu tlangwal boy ve tak chen na ti taka alo nok ve ang reng hle a
Harry sila chu in tifaia inhlawh reng thin alo ni bok nen mun nok a mu rual chuan a tifai na tur chu a chu ngal chung mai ani revak lo nuwa Andrea po chu a chu me leinen chuan arun thleng vele a in chung lo fai takwar mai a han mu chuan makati in alo star ruk em nata sai chu a in nok lu tuka wang chuan ngai damte a han dil le nu no vela chuta a chu me le chhuata ada chutlu in an pahnia char an tum lai tak chuan an lu a in tau pop maya ngai dam in dil to na nui de usukin an pahni chuan an lai chedun hle Harry si chuan Andrea nata sai adu ti chu a hria thiama wangin zanria an kil haulai chuan Andrea le khabu pakhat nata sai po in adu de uchung chang chu a soi chuak luya chu vele Andrea po chuan chu le khabu ziak tu angai san zia te chu soi ve ngalin chumi chung chang lam chu an soi dun ta zela nata sai po chuan Andrea chu angai nat pha de usot bok chumi zan chuan Harry si chu tuk vera chuan adaka Paris khopui a mu thei chin zawng chu thlir velin alo suang to achin rama a der mai te chu oi har sa ati hle atu ka changin address an thri that na hmuna ani tin deuh thoa kal thina chutia a thom hno buai puya an buai mup lai chuan Margaret in Harry si chu alo kom hlim pa zela chuta an ti zel na chuan Margaret chuan Dior in sumlama har sadna an to mek thu te chu soin mi hausa tak ten chan sang awanga an kor leito an da let le zel thin thu chu soi bokin atam jok chuan poisa po an pek the ngai lo thu chu asoya chu wangin Dior chuan ami chorte hlo ape thelo fo thin ti asoi phei chuan Harry si chuan poyati in angai to azuina sa hle anu dewa a ho tur chu pona Marquis anen an in mulol maya Marquis san Harry si chu karkhat ala cham don ti asia chuan len chwa puin pangpar zor na hmuna chuan a shwaya chota chuan Harry si chu a hwai sen na awang chuan fakin a poisa khol zong dress pakhat leina na a mang mi angam mai te chu hwai sen ati thu ashila Harry si po chu nui ringotin ka chian chaber te po in a thlak an ti renga sin ati a chuta Marquis a thung chuan a thlak ati velo thuwa changin ama angei po in kormoi tak amu apiang hian a thatlai hun a hria chua zia thin thu chu a soi viani zana chuan Harry students party a ashwai le a chu party chu mi hausa tak te chau kal phak na mun ni in e tur changkang le manto tak vek an chopa Harry si le Marquis ate chulam dunin atopa phei chuan a ruilu duk chu a chat thladir mai ani atuk zinga arun har chuan dar som alo rider to maya manmo taka chuak ngalin Dior thom na thrin mun chu awathling thoya ma se designer chuan an hun a hlut sak lawa wangin chun zoman tum to lo thu Harry se chu alo shil tamak mai Harry se chuan director Claudia ni chu angen lomloma ma se Claudia ni chuan apui don lo chiang sa mai nelovin atira chang da ito in Harry se chu a elo ngal em to anisia ama alo khongaya alo ngai poimo tu Margaret chuan khonga iviaw ma se chutiang din huna chuan ti thei anei to big silo atopa Harry si beidong lutuk chuan ngai damadil molmola ati swal liaw ani thu chu soin na thokte chu an huna za sak tak zet thu a soi boka alo rui lutuk chu ati swal lian berani thu a soi molmol mai ani chutia a inchir thu ti tak zeta a soi nu chuan ama khongai tu omchun Margaret chuan athun nei na mangchangkain an thom no thuina room lian bera chuan a shwaya chu mun chu Dior dress an siam to zonga hlu le moi ber te anda chatna ni in dress tin mai chu du thu sama moi vekani a chumi zinga chuan Harry simit la ber tu korfwal sen moi zet kha alo in khai wang mai a mu le rual chuan athin lung chu atui ral le ngala chu dress a han enwang nu chuan thomno man to le moi ber ani na chu a mufia tul mai ani Margaret in Harry si chu design dang adu thlang turin a shela heile chen korle tu rarun kalwang ani awangin kudruak maya hotir le chu atum lavani chuta Harry si chuan amit lama saber tu korfwal shring design box chu athlang le a chu arin omna le adua achian em na chuan na thokte thinlung chu a ne hle a
chu mai baka thomhnu thui ala thiam le zel te chuan Harry si an ngai san chu ati zual hle ti chuan an vaya tang ruala designer chu biak sakin Harry si measurement lak that an rota a ma se chu chuan Claudine chu ti thin rim zual sawin Harry si chu a office a akawa thin rim taka bia in engthil chia nge idu chu ni a hetiang dress man to le moi lu tuk te hi chu mi hausa ten party na an hak thina ni a in ti vai puinan hak itu mem ni atita sia sia maya ma se pi Harry si chuan zaidam takhian a dream ani thu zongin a changani chuti lai tak chuan natasai chu rose board thatak ne na ron luta Harry si chu pe in aron thon tu chu markisa ani thu a shil chumit lai chuan Harry si le Andrea te chu an leng chuak vel mai maya chuta chuan Harry sin Dior har sat na to chungchang te chu soi chuakin Andrea chu angai dan waisen taka tho chua pui turin a rona ma se Andrea chuan thil tha a chua abe sevak lo chuta Harry si chuan a fu izual sawa Andrea chuan idea te chu nei ve tho ma se tu ma in a thu soi an ngai poimo lo thu chu a soi le a ma se Harry si chuan mi in ithu soi an ngai poimo theina tur chuan nangma kha in rin tok masak photanga ya lom iti thei ti ka shiani atile a chu vele Andrea po chu nui ringotin Harry si chu ama aringam tu om chuna ni thu a shil ve ta hialani chutia an len kwal vel na lama chuan movie premiere an in mun hi an va mu fu hlol maya chuta chuan be selo takin nata sai po chu lo tel ve in a chang tu pa bernen chuan an in po mel ang reng hle a Harry si chuan nata sai chu aw ngalin Andrea chu alo in thlashung ang reng viau thunga ma se nata sai ero Harry si le Andrea te ahmu chu alom hle chutia an in biak nu chuan in post turin alet le a an movie promote nana changtu pa nen an in case chu Andrean alo thik ti Harry si chuan ahmu chuan aril ru anat lo nan engkem chu movie promote na mai mai ani thu alo shil fi ngal zung zunga ma se Andrea chuan Harry si chu havin natasai nen an chungchanga chuan ngai dan mak deuh deuh nei lo turin a shila natasai adu thu chu pom thlap ma se atan chuan ane phak lo le achan lo top turani thu asoya chuta Harry si chuan odam diai mai hian tumpo ila tum chin lova engtin nge adu le adu lo che isha theyang ati a chu vele Andrea chuan Harry si hna chuan Paris hi a dream ang nei te tan chuan mun moi tak ani mai the ma se mi zong zong tan ani vek lawania mangai na mo ber tu po nang ma ilo ni jok mai the sin ati a chu athu soi chuan Harry si chu a khoin apasal chu angai tu achuak ta ngala apen son lo chu Paris a akal the na chan ber ani ti te chu ngai tu azui nau nawin chu huna chuan mangai aton de theinan hun cha alo pe zo kemni ti te chu angai tu arum rumani atu ka chuan Harry si chu market sana som angin ahun taka a in chu awathlenga chuta chuan market san ano pan lai thalak te chu lo entirin boarding school la akalaya mi panau pang dang ten anti du da thin zia te chu asoya chuti lai chuan an school ti fai tu mop madam tia an ko mai chuan thataka a enkol chin thu le a hne na changa nung chang moi a zir chwa thu te chu a soi zela chuta Harry si hne na chuan ka en che hian kha mop madam kha min hria chwa dir thin ani atia chuta chia chuan Harry si chuan alaka markisan ngil ne na alantir zong zong te chu indu na nilovin a hun kal to ami a hria chwa tir thin wang chawani di chu a hri chuak ta a lungche ta ke na chuak zui ta dayani adu thu sam chu puitlinin a thom no du ber mai po chu ne ma se chung rila amal zia chu a hri chuak thar le a lim na chu ata ani ve to angai don lo ni mai hian a hriani atu ka Dior headquarter avatlo le tum chuan lungnur taka na thok te ron chuak nen an in to ka thil zia chu zot fi ngalin Margariti chuan sumlam har sadna wanga ban an ni thu chu lungche zet hian lo soya chu vele Harry si chuan shwailut le vekin Claudine hna chuan chan na aphuta Claudine ro chuan athune ina pi alamani thu ina lo chang thung chuta Harry si chuan Dior nei tu ber chu abiak le mai tur thu soin na thok zong zong te chuan an zui ta thup maya
ma se office an hong don chia tia Andrea chuan lo dang vatin lut lo turin Harry si chu angena nima sela Harry si chuan tun hi itan hun thata kani ti in Andrea chu nor sonin alut lang ta thawani Dior nei tu pa chu alo shil hai hle maya Harry sin Andrea nena chuan I huna intrane ti in Dior nei tu pa nena chuan Andrean a company chan him thei dan a hriat mial arin thu soizuin minute som cha utal hun peturin angen saka chuta hupur taxi in ring tok tak boxi in Andrea chuan a idea chu a han soi chanta a Dior kaldan hlui chu thlaka stylist taxi ma se mantlom zoka an brand sob chwa chu arota a chutiang ani chuan minol pui po in an hak ve thei to tur thu soi bokin an brand po chu alo dar zawzel thei jok don ni in a soi zela chu athu soi chu Dior nei tu pa po chuan oluk takin alo ngai thlak sakani engemaw chen nuwa aron chwa le chuan arot na chu Dior in an pom sak thu a soita a tuna chuan Dior chu mathlir thar nen malama pan the to don ti soin na thok te hlo pek lo ti vel a om to don lo mai ba ka mitam zok an lak bel tur thu te thleng chuan a soi boka na thok te chu lomin an outdoor dur mai ani chuti lain cloudy ni chuan atan hmuna om ve to lo anganga in ngoi rengin ban na athelu ta daya arwalin na ta sai po chu abang ve ta nge nge ani chumi zan chuan Andrea le Harry site chu cloudy ni ina chuan an walang thut maya Andrea chuan company let le tura somin meichia chuan mipa aya an thum hnolei tu meichia te du zawng an hria thiam thu asoya Harry sipo chuan cloudy ni chu min tumin kumtam tak alo tho to na experience tel lo chuan Dior chu engma alo mai ani tur thu asoi ve boka cloudy ni po chuan chu som na chu an thin lunga tanga chhuaka ni ti amu awangin company a kirle chu atum ta ni ma se nata sai chungchang an han zo chuan a dreams puitlin turin Paris chwa sana tum ni in cloudy ni chuan alo soya chu vele Andrea le Harry site chu rel chol muna chuan vakal vatin vane thak takin nata sai chu ala chuak lo hlawa chuta Andrea chuan lekhabu le philosophy mang chuan nata sai adu thu chu shil tumin ape hel kwal na sahle a Harry silo beidong lutuk chu ner nungin nata sai chu avashil ruwa Andrea ka hupnan kis thwai turin afuyani atuka Harry si chu atop berna atan Dior headquarter a chuan avakal le a atha le apoisa khol zawng asena korfual shingnal azet mai chu atopa topa chuan pe ferani veta a Paris jun kong po chu limna in atop don ta ni ina a hole nu chuan be seilo takin alo in lo photo na nu pakhat actress ni chak tak lotling hlei thei boxi lo pamelai chu beidon mel deuh hian aron lang thut maya michal lang ho fuan khom na party a hak tur dress engma anei lo thu te chu soin address nei chun po voitam tak alo hak to thule hlui deuh to ani thu te chu asoi zela athin rim ti ngai na she boxi lo chu a chap lo chawani chuta mingil nei tak Harry si chuan lo khonga ilein ui tak chungin a Dior dress man to le moi zet mai chu alo hak ho tira nei lung khong tak me umewa ale ani awangin atan chuan alu tak zet ani chuta pamelai la chuan alo la hatok chia al ezel boka Harry si chuan a in me hle thu te chu lo shilin pamelai po chuan lom thu a shil non molani atuk zinga chuan pamelai intifai turin ma taka achwaka ma se tuk ver hong dara ti fai na a hanchan ma chuan sofa a address ro em mai uluk lo ti hriat fashana lo in phar nuai hi amua a hnuai lam phei chu alo kang chena sa hle chuta pamelai le khanu chia a han chiar chuan thudik tak chu a chiang takwar maya pamelai chuan address ro em mai chu alo uluk lo hle ani mi te mit fuk na ber ani theinan address ha kang thei turin mei bula chuan ading lui char chara adu angein mi mit fuk na ber chu ani tange ani Harry si thinlung chu ake som veka pamela in address ti chiat ru let na poisa alo nu chia po chu met khor vekin thin rim takin a chuak ta dayani chu Dior dress chu atan chuan thom no satlia ve mai ani lova
a dreams hlotlin na le har satna kara hlimna petu ani awangin atan chuan a hluzual hle a ma se voi khat em po a hak man ma a chuti maya ti chiat a han ni ta chu alana tak zetani chu address nen chuan lui kama are tak thu in a in ngai tu a ṭhin rim na le alung ngai na zawng te chu address nen chuan luya alwan tir ta a chumi hnu atang chuan ni engemaw zat chu a ruma atom deuh chot mai ani atopa a thian te pahni vile archi te beidong chuan a inti hlum mai hlavin a kongkhar chu ti chhia in an wanga event a ringota an thian nu chu an thiam ang to ka hnemin inti chak sham turin an vui ve ani chu thil thlen hnu atang chuan a dreams lui chu angai to ale to ngai lova lady doni kor thar moi tak a mu le po chuan enga tan ma angai to lovani chuta lady doni la chuan engma shelovin newspaper nen chuan ron luta heri si hnena phur de umai hian voin chanchin bu chuak hi ilo mutoim meiche pakhat Dior dress ha in headline asiam dan kha alo ti zunga ma se chu chuan heri si chu ti thin rim thar le thutin choble chilin a hna chu a ban san ngal daya a chua zawng chuan a hlo chu a fula pe ngal turin a ti zui me amai bok ni engemaw zat aliam le hnu chuan zan khat chu pangpar ti failain tu emo hian a kongkhar aron kik thuta awa hon chuan delivery man lo ni in pangpar tam de ule parcel lian thazet hi aron pe a herisin parcel a han hong chu Dior house atangin alo ni lekha a chuan Dear Harris chanchin bu atangin I dress du tak mai akang chevek ti kan lo mu a kha chanchin khan kan sales ati san le lain poyero kan ti pui tak zet che ani mingil nei takeni zia kan sherenga Paris ichwa san nu khan Lady Avalon ni pasal chu e rup na awanga man ni in zela atang meka address send order po poisa la pek lawani awangin isai simila siam cha in kan ron thon che a kan thinlung zawng in lom thu hril che hi kan du ani tin heng rose te hi markis a hne na changin ani boke ti na lo in ziaka heri si hlim lutuk chu om nga ina po a shelo veteran hotana sarkarin party a hwai hota chuan mitam dak chupung khomin lam twal chu an moya chuta heri si chu Dior dress en moi em mai ha aron in lanin mi zawng mit fuk na ani ngala atu po mai chuan an en ning thei mol lo chuta archia chuan heri si chu fak molin nangma atang hian engemaw tak hi a mu thei ani ati chuan heri si chuan chu address hak wang chau chu ni in a soya ma se archia chuan ani lo thu soi vele in ingil nei na kha imoi pui berzok chu ani a address hi chu imoi na ti zual tu mai chawani ti in a chang ani